Maharashtra Aurangabad Vaizapur khwa thil thleng chanchin she apiangin mak an ti pia lama chung ko kara thlengang ti po anrin lo he khwa hian thleng si a ama hringtu anu le unau pa chuan raipuar kumsom pakwa upa kirti chu alu an tan saka twal tha nora phlak taka thlen hnu hian police te ma kalin afanulaka rong taka che anu le apian pui unau pa chu anin pe ngala he thil thlen hun hi December ninga kumsang ni somni pakhat pathian ni khani in police thu chhoina tarlan danin poi khoi tu pakhat zo kirti unau pa hi sanket moche kumsom pariata upa ani a anu hi tasil sobani in kumsomli pahnia upa ani an pahni hian police ma a an thil swalti puangin police te hian an man ngal ani kirti hi BA final year zirlai ni in azirna hmun Diogiri College azirpui avinasanin intongin nulale tlangwal ni veta chu anin ngai zong chhaweta a namkhat anni awangin anin kara harsana om pon ring shan lemlo annu le pati ve po in an patnia in nei anrem ti lo na tur om an shan lawa reitak chu an chungte shat lawa in ngai zong chhawzelin hun an mang chhawzela hun teliam zelin avinasa chuan achungti bula college ale khazerpui kirti chu nupuya nei saktorin angen taroi maya atira chuan achungte hian an lorem ti mai bik lo ma se an fapa in ahmangai ani ti an shat awangin nei sakdan tur kong an zongta a heti meklai hian kirti po achungten pasal tur an lo zon sakve meklai ni in avina sa chungten me chelam chungte chu be popin an fa te chu in nei tir mai turin an wangin ta a ma se an lorem ti tatlo achungten abialpa avina sa no le pangin na an ngai pui modon lo ti asiatin amang ang tahle maya apasal tur an zon saklai ani boxi awangle midang an nei tir mai hlo awangin a hoi sena zong zong som khomin hlaule thlabar tak chung si in avina salo chu nei atum lo thu ashilve te mi a achung de chuan an fano in pon lama ngai zonga nei ni ti an shatin an thinrim zol sowa an fano chu khabe thei mai in ringin pon chwa an phalsak lo ngal tabura an kara chu ne zwa sang ma se anin kara mangai na chuan avina sale kirti chu athen sang tak tak theilo anin mangai na azwal so emoti turin anin thlak helna azwala an chungte shiat lawin pon lama hun an mangdun fo thina an chungte ve ya inremna om theidona an shiat lo awangin avinas le kirti chuan an ti du ngai lo an ti atulta avinas le kirti chuan an chena in ve chwa sana mundanga om mun ben bela chung ko din an tumril ruta a an patni thutluk na ang chuan an chena in ve atanga tlan chhuakin Pune district chunga khopui pakhat alandia kota kalin kumin kumsang ni somni pakhat jun thla khan ani nei tangenge ani hun enge mo chen chu an chungti ve hian anom na chen an shilawa kirti chungte hian an fan om na chen an sha tak lo awang khan police a complain an thelut nge a avinia sa chungte eroin an fa pathil ti dana lom biao lo ma se an pom thiam ve tila phone kal tlangin anin be fo thina hun aliam zela anin nei atanga tharuk vel aliam me chuan ama ang khan kirti chungte po an fanulaka an helta waklawa an du danin khosalo ma se an fanuni na abo chuan silo awangin an thenlung chungril tak tak chuan an theingil theilo ani an fanu khosak dan ni omdana an lung ero alo oizan theilawa choti chung chuan an fanu motor hian kirti nu pita sile chu pone lama akal veta zo zawa avina sa chuan arim rem thokin an pahni ei turle an chen in lo aman tur chu athok chhuak ve thina chungte por boilu tuk ngai lovin nom save pa ngai takin an pahni hian an kho save thina hunaliam zela kirti pu in nawa paita nawan paiti an shatin an lom hle maya an chat nai deuh te le shil tur om chi nia an ngai te chu an shil veka an no le pati ero an chanchin hi an shil ngam lo thung ani ama ero chu an no le pate shil ma lo chu thil thania an shat lo awangin phone kal tlangin nawan pai tho chu an chung tu chu an shil ve tangenge a an be se rok se ma se ataka athlen ero an rin si lo lom puina thole an hlim zia tho an chungte ve atanga an han sha chu avina sateno pa po an lomna azwal nge mai kirti no tasil soba ipo in remchang masabira tlo tora zin atum tho phone kal tlang vekin aron shila December ninga kumsang ni somni pakhat aron her chhuaka tasil soba in afano lautiam to angin an omna lama kaltur chuan ro mana siamin ama maya kalchu thaina shilawa afapa sanket mote chu ashwai ve a hemini takhian kirti pasal avina sa chu anom samlo awangin na thoka lo chuak lavin ina omve a
kirti chuan anu le unau pa anma ni tlo azin chu a thathei ang bera lo dong songin tuisik in tur le eitur dangte pe in hunhlim tak an hmanga heti la hian kirti pasal avina sa ero anom samlo awangin bedroom a muthunga hun engemaw chen an ti hnu chuan kirti chu thingpuilum turin an chawkalama chuan a pheya chawka alo chu anu le anaw sanketa chuan an zuilut ve a tuite inin an chawka chu an chho asan vele maya kirti po dan pa nga in ati ti chunzum zela chongpa a thingpui sem pa zelin an no pa mahun ro manna an lo sem vete a soilai mek chuan thok le khata ain rin lo lai tak main anaw sanketa chuan a hnung lama tanga a hmuiron hup sakin aman bit thut maya ama ero chu kirti ve thong chuan anaw chuan a fiama ngain lo thona em po anei shan lawa o chho atum la in a chho thei bok si lo sanketa chuan a hma a anu ne na a u thingpui lum chawka a an zui lu dun lai khan bulak na fawa siam thatak mai chu an dan atanga la chhuakin lak chhuale mai ol samna hmuna an lo da sa diam he alo ni a chutia a u a hnung lama tanga a hmuya hu be sakno chuan fawa chula in voile khata a u kirti shoka chuan a zai ta mia maya voi khat mai du tok lavin a u lu chu ataksa atanga tlasang khopin a zai bungta ani chutia chawka om a u kirti laka rong taka achet no chuan rang taka chhuak ngalin sitting room a anu tho chu zaizira kovin in chu an chho san ngal ta vata heti la hian kirti pasal avina sa bedroom mu po chuan an chawkalama thil engemutla thom om chu alo shevenge ya mase ano pile apizon te room le lama anom ve tho awangin atira chuan ang even lawa mase in chunga om ve dangte an thom le tongri sha tur thom a sha tak lawa chuan ngai that lo na reu nein amutna atanga tho chhuakin sitting room lam chu awapan pheya toma a hmu tak si lo awangin anupui kirti chu a kautor twara chang tu an omlo tak zela chuan pon lama an chhuak anyang ti in pona te awa chhuaka mase toma a hmu lo tak zela chuan angai that lo na azwal zela in chung lama bok chuan let le in ahma a thil tlari ni om taka hriatna chawkalama chuan a kal le ngala chuta thil hmu zet chuan avina sa chu a thong nge mai an chawka chhuata anupui rai no mek thisenina a bol nuang lo le tereng le atak sabol maya alu a shan pa om a hmu chuan a ngong na viawin a rin om avina sa chap thoma thenam khoweng te tlan khomin police station nai bera kalin thil omdan an shatir ta a twal thattu sanket mojele anu tasil sobate po kha avina sate in an chhosan rwal khan police station a kalin an thil swalti anin pawng ngala sanket moje kumsom pariata upale anu tasil soba kumsomli pania upa chu manin twal tha thu boy rit tak siam sak anita ani